ni zirlai zong te chibai vek ule voina kan zir tur chu kumtluang bu ni na pol ni zirlai kan zir dona thon thungai nom deuh kan zir don ani ngun devin kan lo ngai thadoni o voina kan zirlai thupui tur chu zovile savano te ti ani abu kan nei phei chuan zirlai som pathum na kha in lo kewanga in lo enve zelanga a spelling in lo zir pa nga zel donia o tuna abu kan share tanang ni khat chu zovinu hian thing aphura savabu amu a abula chuan savano te an lo oma an lo trap ker maya zawinu chuan enga tinge intra le ti in azota savano te chuan no pang ho an lo kala kanu an per thadaya chomin petu an omlova kan ril atram ani an ti a zawinu chuan savano te chu akhongai ta ema ina ahon ta a in athen chuan zovi chuan alo muaka kanu enge iron hon hi ti in alo zot thuaya zovinu chuan savano te chu aen tira khongai thak dewa antra awangin zovi chuan kanu enga tinge antra ti in azota anu chuan no pangina pui am per thak sak awangin chopetu an nei lova an ril atram ani hi ati a zovi chuan kanu cho kan pe ange o ati a bu fai a han pe a ma se savano te chuan an chuk du ta hau lo maya zovi chuan mak ati hle a kanu an ei du lo ania ati a anu chuan an puin a bar thina nu an nei to si lova nangman i bar angai ani kha ati a zovi chuan kanu cho an ei lo chuan an thimayang tiro ati le a anu chuan ni e dua taka kan enkol lo chuan an thimayang nangpo inau sen lai chuan cho kan bar thin che alom ati a zovi chuan akhongai ta ema amit tui atlata zoya zovi chuan savano te chu enge in ei du le ti in azota a savano te chuan kanu chuan khaw te min petrina atui kan ti lutuk an lo ti a zovi chuan khaw avamana ape a savano te chuan tui ti takin an eita a zovi chuan savano te chu thatakin achoma aduat ema rei vak lova chuan savate chu an lo thlok theya mani in cho po an zong theita a zovi chuan tuna chuan in thlok thei to a ram hnuaya in thian te hne na omve in du em ti in azota savate chuan du an ti a zovi chuan savate chu ram hnuaya ashwaya ngo an thlen chuan a chua ram hnuaya hlim takin an omta a an thian te nen chuan hlim takin an sham ta diala khati zong kha kan zirlai chu ani a tuna thupoi mo te kan soyang pakhat na phur phur nung zanga da ti na ani a ti hian kan han soi zau dewanga em te po kan phur thina kan hnunga em kan da a ti chuan nam mangin kan phur thina ti chuan thil ri tak phur nan em kan manga kan hnungzang mangin kan phur ta thin ani panni na HMUAK muak om zia chu ngak ti na ani kan nu te kan pa te kan pi le pu te lowan kalamo office an kal emo an lo ho kan ngak khatiang angkha muak ti chu ani pathum na BARH bar om zia chu chope no te hi an mani in chon ei thelot an nu te an paten an ka a cho an zukda thina chutianga cho an ei ve khan bar kan ti thin palina KHRU khaw rai hi ran nung chi khat ani a asot theya a thlok thei boka i thlai hring lampang an ei thin bok ani pangana cho om chom ti chu enkol kan nu le paten keini po min chom thina chu tianga chom kan soi chu enkol ti na chu ani kan nu le paten min enkol thin ani parukna eng o ngo ram hnuai
thing le mau ramsa le sawa te tam na mun ani ngo kan ti chuan ram hnuai pil ril tak I thing le mau tam em ramsa le sawa te po la tam na em khatiang mun kha ngo tin an soi thin ani ke ni po in ran nung te ramsa te le sawa te hi kan mangai tur ani a kan ti du da tur ani lo tuna kan zirla ina min zir tir poimo em mai chu no chom lai sawa te kan ka pin kan per thamai mai tur ani lova sawa pui chuan an o te cho ei tur zongin awak chuak thina apui kha kan lo per thak sak emo kan lo tha sak emo chuan savano te kha anbu a ril tramin an thi mai don ani annu cholo hon ngak lel takin an lo ngaka ma se lo theng thei si lova annu ngai em le ril tram box si khan anbu a an sham lum mai don ani an ko ngai tlak ton ema chutiang a thlen lo nan chuan sawa te kan kap lumin kan per thatur ani lo kan nu le pa kan pi le pu le kan u nau te po sawa te tha mai a that lo zia kan hril vek don ya o